chỉ bây vek là tuần trung mà hiện in video pakhat kan en le do na le mo phun siak do tan ke ma ni video ni rawa mi content ani wangin angai ngai na upload thei rawa a kha to ka lo ri ekte alak lo tong ve chen te khang kha channel him jok nan atang kai nei tin dan phala ni lo phema mi content angai ngai upload kha chu mi ni wang chuan hetiang hian kan continue ti kha kan khathiam don nia le en photang enge kan en tu chu ko suirok sa lawang tuần trung mà kan molai hi e oi ala nia engwanga helai huna lo thu nge nei lo ngai tlang o kan hin chu e oi ala nia tlapa ka thok thina ti chuan chu ta chuan mi pa nen kan in tonga kan in nela hun kan phang do na engkim kan te dun vek to ti chuan tu na hian a next level then pui le ka duwa chu mi to chuan ka som do na ni next level ati om je chu pasala ka som don ati na ni maya chu chu lo en serang akek tu te ka siam saka ka thalak ka nei seksi pol tak ka tar lang boka ti chuan he so hian next level then pui na ta na malak na chu kalpui ka du ni ole kan khathiam e ti chuan a thiam pa dre chu kan ko chuak photanga lo chuak se lo mangule am help pa ngai dio Heo lên khắm lâu thế mày cho ít sai nên lâu con lâu nè rồi con lâu lòm xia à soi đàn chuan tlap à in tông à in ngày lễ tí là soi bốc à à đi càng tiếng ô đi kê Ariel hiện vang à đủ ngay này hắn soi về không phim là nhiều personality hiện mình hi pa mấy chiếc vé lẻ mà anh một phone lên ngày tum mi anh in cả khuya anh ấy chuan in ti tiêu chu hàn tiêu là hun khóกันlovin nia helai huna ka khoi chan chu kanin ka ka khoi ka itan thil special tak ti ka duwa kek moi tak ka siam ti ra ka thalak moi ti tak ang kha ka tar boka idu zong ani ngai ka be se kolom lu tu ke itan chuan ke izo vek thayang chuan kanin ka hi a next level then pui ka duwa kami ton tua chuan mi pa lani tling zo be ani ka ringa ma se next level kan then main thil khil du se pakhat ka nei ni kar sei do thil pakhat o mani chu mi pa ka nei ti hi ni hingo mấy chia cái này là bố chuang lâu nè thì biết nụ khá là nè ha mà sẽ cái biển thì có chuan mi pa cái này thì hi khel sẽ cái đủ mấy nè à ô zong po hi cái tilang lem lo ba mấy chi ô vậy cái này mặc về đâu mấy này tiếng hi tuần mà gần khuya đàn cho nên anh kiếm anh thao đằng làm thế mà có chỗ ô tắc khi thao đằng làm thế đâuแต่กันlâu thì về cái ngót chuyện là mà sẽ lâu này chuyện lâu nè khi nụ trong khi pa trong khi tập bên mấy thế à ô cái mấy chi ô chứ chuyện nè mặc lúc tục mà sẽ mi pa này tức là đom mi pa này nó khá bố chuang này ném mi pa cái này toàn thế nè cái anh kiếm mấy chia với cái này tua cái biển thì cái mi pa cái này thì anh em à mấy chia cái này xem đằng làm to lắm mi pa này mi pa mới lâu nè thì cái này suy bồi nó sao biết này cái đang bùi thuốc thổ sữa còn tia à số trap em dễ không cái chung tên hệ nào bốc lên mấy lúc tiêu vết tổ gì à mà sẽ mấy chia cái này to lắm như là vé mi pa này không khu mà chuan mi pa cái này ít ngày lắm khó nia adik an wam pok ati ka phalo ma se mi pai ni chat kha ti khanen a hun chiang lo deu ni an ka ten lu tu kha tiang ha ka ti thei do ka ti thei do ne mai ti kha na hun a zowa volume hi kan down tong e ka zong ka ni tun tu ma kan en thei chu tiang thil hi nakin lo ka me zo ka ma pa kan la tong ve thei tlat mai ni mo event film khong ngai khom mai kan la tong ve thei tlat mai a chu wang chuan in kan mi khia chian viau emo kan ti po kha ton hmun zong ma se me zo ka mai chun mi khin kan la tlema kan lain kha thim thema tiang em chu a thleng
mai tu nga chuan kan ngai lo dewa ma se thil thleng ve thei tho nia he pa hi delama chun amak ang ren ka tia ka ngai to na lom de chu mai chia ani nia khriat lai khanan mangai em du em ma tin ka let ling vek lawa he abial nu wang hianin kezi som sari chuang a in pai ni kha pa kha thau deuh thina nia ama ko chu bial nu ti lung oi tum khan la tin mani motivate nan te pon me the kezi som sari chuang in pa ya tiang khan zen nal dewa kon chu ka chu tiang khop a mangai le ama motivate tu fui phur tu kha voi le khata tiang khan nol ngal bo thei ni churai te chu mani ang gan ton ve phot lo chun khriat ha ka birthday cake in chiret bial in chidi vela sang siang sang khat lung le da a che vel home delivery Saturday ya kan deliver thei dawa lung le tonga hlu tuka a deliver har sabok 7085845021 hian WhatsApp in order me turania Paisa po GPay in tek ngal zel theni box se. aban moye ma se tui chu ni lo ti ani ve dawa chiang sang khat man sia chuan atui berang iti lo chuan ni order to ngai don lo nia a size lian dewe mo te dewe mo a design poni se kan duang kha soile mai turania aman po chumi mel zel chuan adang lam ve bok mangai nei kal sul pui ve thei deuh mai nia ka mangai lom ti wanga ka mangai che lom te in pom zel hi thil om ve thei deuh ni eng thil polo thleng ta se ama ko chu ta chon ngai to chian ngai pakhat omani mi kan lo mangai viau ani mai theya chumi to nu chuan engemaw har sat na lo thleng ani mai thei chu ta chon kha mi ring ka pom zel do nem ka ngai dam zel do nem ti te ka pom zam zel do nem tia khanen tiang ngai thutluk na kan siamang apoi mo be ha chuan kanin mangai viau wang hian pathian du ro zong te thil thalo pathian ena ti lo tu ka min ti pom zam zonga kan om hian ke mania hianin mal somna a thleng thei lo ni ti tun tuma hianin ka ron sei do ni tunami kan en pa kha chu tianga pathian thu oi wang em le kha tiang ang wang ani ka ring lawa ama khan angen ang tlo mai in tia tlom thla ka tia chumi wang chona pom thei lo thin rim thut ni tu nga khan nga ya ama ko chu kha tiang em ma kan tong kher lo mai theya ma se nakin zera kan ko phui te na kan malam hun zera enga mo kan lo dai sual ve theya tin kan khrial ngai lo thil enga mo te polo thleng theya chu ta che chuan kha ka thil pom zam tu kha i ka polo pom zam ta ka lo ngai dam ta pathian du lo zonga om chho angai do nem ti kha mai to chian ngai ni mitam tak chuan ang kop pui te enga mo a zu in te ania internan zu in te dam doi ti te enga mo ezon na thalo te tin lo ching ta ma se kam mangai em mai ka pom thei ve ke ti reng ta kha mangai na ro pui viau min kan khai mai theya ma ko chu kha kan thil pom kha pathian na pom ve thei lo ni ro chuan a ro pui viau lo ti ha kan khria tangai ni chu wang chuan uluk de win ngai to chiang ira ka mangai lom ti reng thei ni lawa mangai na hian mal som na keng tel lawa mal som na pe thei tu zok chu pathian ani ti kan khria tangai ya chu wang chuan amal som na pe thei tu pathian du zong ni lo pom zam zong a mangai na anga kan kal viau khan mal som na kan dong don chuang lo pathian atanga mal som na tel lo chuan mangai na de po hi mangai na ni tak tak lawa mangai na siam tu mangai na pathian chu mangai na ni kan ti thun ka chumia ngai poi mo lo zong kan che ni chuan kan malam hun tu su aduam viau chuang lo chu wang chuan eng po ti la mangai na kan lo lu da ni amo enga po lo tu lo dila pathian du dan le pathian du zong hi a thei chin china chuang kan da poi mo zok ve kham kham hi ngai kan da poi mo zok chung chu kan da poi mo pathian khan in kan malam hun min khoi sakang ama ko chu kan palzam huna chuan kan da poi mo pathian khan kan malam hun min khoi khatum viau ma se kan da poi mo lo no chuan min khoi thei don lawa pathian ena min khoi lo chuan tunga min khoi thrin kha kan khoi ve kani chu wang chuan eng po theng se pathian hi kan nu na hian kan thei to kin kan da poi mo ve kham kham tu ani อีกข้าก็อ่อนสวยดูบอกกันในจู่